Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu Si Liansangpuia. Mizoram inthlanpui lo awm tura chuh tumte hming pek luh chu vawiin hian endik a ni ang a, hriat theih chinah candidate 70 palin hming an theh lut a ni. Larsap Doctor Hari Babu Kambambati chuan University tha tehfung atana thil pawimawh tak pakhat chu University tang zir chhuak te hlawhtlinna an hnathawh leh an thil tih te a ni, a ti. President Draupadi Murmu chuan thalai te chu ram mipui te tana chhenfak awm ni thei turin theihtawp chhuah turin a sawm. Chhattisgarh Assembly inthlan thawhkhatna chawhtumte hming theh loh theih hun chu nimin khan a tawp. Mizoram inthlanpui lo awm tura chawhtumte tan hming pek luh chu vawiin hian endik a ni ang a, hriat theih chinah candidate 74 in hming an theh lut a ni. CEO office atanga thutawn danin Aizawl District-ah Assembly bial 12 chuh turin mi 55 in nomination an theh lut a. Lunglei District-ah bial paruk chuh turin 27 in nomination an theh lut a, Siaha District-ah bial pahnih chuh turin mi pakua in hming an pe lut a. Champhai District-ah bial thum chuh turin mi sawm, Kolasib District-ah bial thum chuh turin mi 13, Serchhip District-ah bial thum chuh turin mi 15, Lawngtlai District-ah bial thum chuh turin mi 13, Mami District-ah bial thum chuh turin mi 14, Saitual District-ah bial thum chuh turin mi 11 an awm a. Khawzawl District-a bial khat chuh turin mi paliin hming an theh lut a, Hnahthial District Assembly bial pakhat chuh turin mi pathum an awm bawk a ni. Mizoram People Forum, MPF, chuan nimin khan Aizawl Press Club-ah Mizoram Journalist Association member te inkawm hona an neihpui a, inthlanpui lo awm tura thu pawimawh hrang hrang an sawi ho a ni. MPF hruaitute chuan House to House campaign chu inthlanpui hun puan atangin political party te nena an thawhna thuthlung angin kalpui tawh loh tur a nih thu an sawi a. Thawhna thuthlung bawh chhiahin tun hnaiah kawng zawh thawm hriat tur awm nual thu sawiin pawi an tih thu leh political party te chu thuthlung zah a, kawng zawh huaihawt tawh lo tura an ngen thu an sawi a ni. MPF hruaitute chuan an thuthlung angin mimal leh pawl hminga candidate te thil dil lo tur leh khawtlang huapa candidate te intiamtir nei lo turin an ngen a. ECI Model Code of Conduct leh thawhna thuthlung in a phal loh angin mipui hnena thil sem te tih loh tur a nih thu an sawi a. Social media hrang hrangah thubelh chian dawl lo thehdarh leh mimal inbeihna uchuak lutuk ti lo turin mipuite an ngen bawk a, party ten flag tar an uar thar a, an hriat thu leh tar theih zat bituk ai tam ta lo tura an ngen thu sawiin MPF hruaitute chuan heng baka ngenna hrang hrang an sawi a ni. MPF hruaitute chuan thawhna thuthlung chu political party hrang hrang aiawhte nen tum eng emaw zat sawi ho a nih hnua siam a nih thu an sawi a, party president theuh ten an hming an ziah hnan thu sawiin heti chunga Zah lo taka bawhchhia te chu mipui zah lohna an ngaih thu an sawi a ni. MJM member te pawhin an ngaih pawimawh zawng hrang hrang te sawiin MPF hmalak zel dan tura rawtna hrang hrang an sawi bawk a ni. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati chuan University tha tehfung atana thil pawimawh tak pakhat chu University atanga zir chhuak te hlawhtlinna an hnathawh leh an thil tih te a ni, a ti. He thui nimina Mizoram University Auditorium-a MZU Alumni Grand Annual Meet Sangni 23 leh a hmanpuinaah Larsap hian a sawi a. Larsap chuan MZU atanga zir chhuak tawh mi thiam rual leh mi hlawhtling tak tak intelkhawm ten Mizoram University hmasawnna zel atana theihtawp an chhuah chhunzawm chu lawmawm a tih thu a sawi a. MZU chuan tun hnaiah hmuh theihin hma a sawn nasa tih sawiin kum zawnin NIRF ranking-a India ram University tha zual za zingah a tha pawl nihna a hauh mai ni lovin hma a sawn zel a ni, a ti a. He hlawhtlinna kawngah pawh hian alumni te hi hmanraw pawimawh tak pakhat an ni, a ti. Larsap chuan India sorkar hnuaia Social Security Scheme leh hamthana scheme tam tak mipuiin an hmelhriat loh avangin an dawng lo tih a sawi a. Hemi kawngah hian hamthana dawngtute hriatthiam tura heng scheme hrang hrang te hi zirtirna petu ni turin mithiam kalkhawm te a sawm bawk a ni. MZU Alumni Meet-ah hian MZU-a Gold Medalist leh Alumni Achievers bakah VC Registrar leh Professor retired tawh te chawimawina hun hman a ni. Pachhunga University College Post Graduate Zirlai Students Council leh Directorate of Election te tangkawp chuan nimin khan PUC Seminar Hall-ah Young Voters Education leh Political Talk an buatsaih. Chawhma hunah Young Voters Education Programme hman a ni a, hetah hian Election Directorate atangin Pi Lalchhanhimi, Assistant Commissioner, Aizawl chuan EVM, VVPAT leh Model Code of Conduct chungchang a sawi a. Pi Jennifer Vanlalhruai Pachuau, BDO Tlangnuam chuan SVEP leh IT Application chungchang a sawi bawk a ni. He zirhona programme hi Doctor H. Laldinmawia, Assistant Professor and Head, Department of Mizo chuan a kaihruai a. Professor H. Lalthanzara, Principal, Pachhung University College chuan thu sawiin ram leh hnam siam tha tak tak turin ram hruaitu tha, leader tha, Thlan a pawimawh a ni, a ti a, zirlaite chu vote thlak vek turin a sawm bawk a ni. Chawhnu lamah political talk an buatsaih a, hetah hian Congress party aiawhin an President Pu Lalsawta a tel a, mnf aiawhin Pu Lalruatkima telin zpm aiawhin Doctor Lalmalsawmzauva te an tel a. He talk show hi Pu Lalthlamuana Ralte, Department of Economics chuan a kaihruai thung a ni. Pachhunga University College-ah hian Post Graduate Department panga Mizo Philosophy, Life Science, Geophysics leh Applied Mathematics and Statistics Department te an awm a, zirlai 400 an awm mek a, PUC ah hian Doctor zir mek PhD scholar za vel lai an awm mek bawk a ni. Chief Electoral Officer Pu Madhup Vyas-a'n inthanpui langtlang felfai leh hlawhtling tak ka buatsaih a nih theih nan thawhna tha tak chhawmnun zel a tul a ti. He thui nimina Mizoram inthlanpui neih tur chungchanga inpuahchahna a ho a, a pisan thlirna ceo chuan a sawi a. He hunah hian kumin inthlanpui lo awm tur atana sorkar department hrang hrangte inbuatsaihna leh hmalakna hrang hrangte thlir ho niin hmabak la awmte hun bituk chhung ngeia zawh hman a nih theih nan tan lak ni se a ti. Mizoram chhunga Assembly Constituency 40 polling station 1276 awm thu tarlan niin hmanraw mamawh leh awm ngei ngei tura tih Assured Minimum Facilities, AMF, Kawlphetha, inthiarna, tui in tur, wheel chair lawn theihna ramp leh furniture chhawp chhuah kawnga hmalakna te thlir ho a ni. Tun dinhmunah CAPF company 20 ten Mizoram an rawn thlen tawh thu tarlan a ni a, ruihhlo leh a kaihhnawih man chungchanga hmalak dan te thlir ho a ni bawk. Ni hnih awh Anthurium Festival 2023 chu Reiek Tourist Resort-ah neih mek a ni a. Tourism Department Secretary Doctor Lalrozama nimin khan Anthurium Festival hi a hawng a. Thusawiin Anthurium Festival chu Mizote nunphung leh ziarang khawvel hmuha phochhuah ve theihna a nih angin festival chhimtu zawng zawngte chu hnam rohlu leh ziarangte ngaihlu zual tura ṭan a thar theuh turin a sawm a ni. He hunah hian Mizo hnam lam Pachhung University College, Government Hrangbana College leh Government Middle School Reiek ten an entir bakah MHEP Reiek ten Traditional Parade an entir a, zaithiam zai hrang hrang ngaihthlak a nih bakah stunt show mit ti tlai tak tak thlir ho a ni. Hei bakah hian Anthurium Festival pawl hian stall hrang hrang siam niin SVEP stall pawh siam a ni a, vote thlak ngei tura intiamkamna signature board siam a ni bawk. Anthurium Festival hi kum 2006 atang khan kum hnih khat rualkhawlhna avanga hman loh zeuh bak chu kum tin hman thin a ni a, kumin Anthurium Festival hi vawiin thleng a awh ang. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. President Draupadi Murmu chuan thalaite chu ram mipuite tana chhenfak awm ni thei turin theihtawp chhuah turin a sawm. Nimina Central University, Gaya, Bihar-a convocation a hmanpuiin a he thui sawiin President Murmu chuan zirna leh hriatna hmangin thalaite chuan kawng tinrengah chanvo pawimawh tak an luah thei a ni, a ti a. Pi Murmu chuan India chu khawvela ei bar zana lama ram lian pathumna ni turin a inbuatsaih mek tih sawiin he thil hi tihlawhtling tur hian thalaite pawh an pawimawh hle a ni, a ti. Sik leh sa inthlak nasa inhmawng a neih te A ngaih pawimawh thu sawiin President chuan leilung tichhe tlem zawnga nunphung inthlak turin a chah a, hei bakah hian ram chhunga hnam rohlu tam tak chu khawvel tan tangkai taka hman theih a ni, a ti bawk. Chhattisgarh Assembly inthlan thawhkhatna chu tumte hming theh luh theih hun chu nimin khan a tawp a, Mizoram rualin Chhattisgarh-a Assembly bial 90 atangin bial 20 thla leh ni sarih hian vote thlak a ni ang. Vawiinah inthlan chuh turte nomination theh luh hi endik a ni ang a, Kar leh thawhtan ni thleng inhnuh dawh theih a ni ang. UN Secretary General Antonio Guterres chuan Egypt leh Gaza Strip inrina laia Rafah border crossing chu nimin khan a tlawh a, chhawmdawlna tha taka a kaltlang theih dan tur enfiahin Pu Guterres chuan UN chu Egypt, Israel leh United States te nen ngawrh takin helai hmunah hian an thawk ho va, a rang theng ber atak a tlan theih nan ṭan an la, a ti. UN thuneitute sawi danin, Egypt-a Sinai aṭangin chhawmdawlna bungraw phur truck 200 chuang chu Gaza-ah hian tlan lut turin an inpeih tawh a, tun kar tira inremna lo siam tawh angin chhawmdawlna hi phal chin neiin phurh luh theih a ni a, heti laiin bungraw phurhna tur kawng hi tihchhiat a nih avangin siam ṭhat mek a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Mizoram in thlanpui lo awm tura chuhtum te hming pek luh chu vawiin hian endik a ni ang a, hriat theih chinah candidate 124 hming an theh lut a ni. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati chuan University tha teh fung atana thil pawimawh tak pakhat chu University atanga zir chhuak te hlawhtlinna an hnathawh leh an thil tih te a ni, a ti. President Draupadi Murmu chuan thalaite chu ram mipuite tana chhenfak awm ni thei turin theihtawp chhuah turin a sawm. Chhattisgarh Assembly inthlan thawh khatna chu tumte hming theh luh theih hun chu nimin khan a tawp. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.